rol rala se ṭhin ho chu an damdaw in pakhat chu an thunhuaya da in mi ṭhahnem tak an renga Sawisel chan chuak tur chuan India secret agent thabik Avinas tiger chu thlan ania anupui Pakistan secret agent zoya in en thok chuakin misual ho chu an da thaveka Sawisel mi pui ho chu chan him thei vekin tiger ten upa hi an bonin in suale silai ka an thiam ang reng khop mai ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khong ani lo subscribe ve don nia social media link hi description lama ka da bokke like comment share lama in zoom lo sham ang u tiger le anu pui zoya chu Austria lama chengin boina lakata in thiar film shram antuma fapa pakhat nein an chung kwa po an hlim viau maya tiger hian anu pui ni na dik tak la shabik lovin chung ko hlim tak ni antum ve bok hun kal to lo langin kum sang kha zakwa somkwa pako kum kha ania London khopuya zoya ile apa chu chengin apa hi Pakistan secret agent thabik ania afanu zoya chu insul zirtir thinin an pa fa chi akhosa ania zoya ipon apa thu chu oi ve hle in tlerol chelo tak ni ma se insul chu a thei viau maya apa chu an mei che chak taka cher chu tumin zoya ipon in suale tharum tho chu angai na ve khop mai zoya ipa chuan a hna thoka chu tumin a fanu hnena chuan thatakin in lo ngak la karon homa chu lo leng chuak mi suang cheti in a cha a kar chu tinungin a kar chu aron puaka zoya ipa chu boral ngalin zoya I chuan a pathi na chu atur viau maya apa thian thatak reman chuan zoya I chu enkol puitlingin nula phanchang ani nu chuan apa hnang chi athok ve in Pakistan secret agent ani ve a zoya chu spy turu takni in nulamal no ni ma se tharum tho angai na ve khop mai hun pa nga ya chuan India secret agent en kol tua an ho tu nu chuan tiger chu ron kholin I thian thatak pakhat kan agent chu helhovin an mana an tha ma nge ya iwa chan chu anga yang ti in aron hrila tiger chuan an pi thu chu zom ngalin a thiam pa chan tur chuan a thok chuaka helho nen chuan in hel nuain tiger chu a cherap thak viau maya in suala thiam pa ka silai man te chu a ne so viau maya a thiam pa chu phurin hun him lam chu an pana helho chu an ron ve zelin a thiam pa chu helicopter an chuan tira tiger chu tlan che zelin helicopter thlok laia chuan a han uai tanga helho lakata chu him thein a thiam pa chuan inu pui zoya kha Pakistan secret agent ani khatia shrilin athizuya tiger chuan a thiam pa tu soi chu oi chi aloma se anu pui secret agent ati wang chuan thu de create chu tumin a anuam lo khop mai tiger chu Austria lama kirle in anu pui chu a ring hlel phallova an in a thlen nu chuan a fapa lo dam lovin doctor chuan a lo enkola a fapa chuan natna makdo lo kain doctor po chuan a ngai na a hrelo viau maya zoya chuan a pasal u tiger chu ko in a thiam pa bora lawang chuan a torpui thu an hrila tiger chuan anu pui duat lai chu ring hlel phallovin ram phasan tu ani chu a ring theilova an fapa dam lawa wang chuan tiger a po chuak tam lovin Pakistan prime minister thu soi chu an ngai thla a Pakistan prime minister chuan India le Pakistan chu indo thei kan ni tolo thian tha in siam hi kan tan thaberti in apuanga tiger chuan uluk taka lo ngai thla in an pi chuan a ron khola Russia lama kan agent pakhat athang meka kan thuruk then khat akena wangin tha tum an oma iwa ven hi manga yang ti in tiger chu an hrila tiger chu an ven tur thuwa changin Russia lama ti tura nei le ta ani
Tiger chu Russia omle to in India secret agent veng him tur chuan a in chei dang lama a agent ven tur pon lo hre ve in ba sa chuan agent tha tum tu pakhat chu Tiger chuan ada tha a Tiger chuan agent chu zui topin misual pakhat chu atukzal le a bike khal thiam tak pakhat hian ron beile in Tiger te chu antlan chi a India agent tha tum tu chu tu dang ni lovin Tiger anu pui zoya ikha ania zoya chuan a pasal chu a in thuam dang lama wanga hrelovin a zuya Tiger chuan anu pui chu makti le in akap thei bik lova agent nen chuan tlan chia in zoya chuan a ve zela Tiger chuan a ven him pa chu mun hima da in anu pui chuan a ron mal khala Tiger chu tlan che zelin zoya chuan a pha a Tiger nen chuan in be hrepin anin be tok viau maya Tiger chuan in thup renga hardon ti hria in a in chei dang lam da chu la thla in anu pui hmuwa chuan a in puanga zoya chuan ngai dam dil mol molin Tiger chu sek dovin a trap trepa sutia anu pa an boilai chuan Tiger chu atukhuma zoya I thopui pa chuan ron chu in ni khoshelovin atluta ani Tiger chu chera nget taka phuara niya ama man tu pare man chuan ron mu in fa pa kha khosik satlia ani lo virus sikhatin kachiuwa adam doi manga en kolani lo chuan athiwatang chuwang chuan lawm inu pui po katana tho idu pui hi ka en kol seilen ania sintia hrilin an fa pa en kol na tur dam doi chu akol thu an hrilla reman chuan Turkey lama Pakistan agent le Chinese agent anin mudona Chinese sarkar mi poimo chuan Pakistan agent ne na suitcase sa pedona chu suitcase chu katan in ruwanga ka hnen in ron thlen huna in fapadam doi chu ka peyang cheuti in an hrilla Tiger chuan du thlan tu rengma nei lovin remana tan tho chuan tumta ani hun kalto kumsom panhiliam taron langin remana hi Pakistan secret agent ho to luber ania an sipai general hena chuan India trampuina tel lovin mani keya din thei dan soin India nena in dawadu thu chu an hrilla an general chuan boina nei chu a thalo in rem taka om kan ngai tia changin remana rotna chu alo hnola reman thinrim chuan anaute zinga thaber zoya in hena chuan an sipai general chu thaturin thu apeya zoya chuan tha chu du lovin reman chuan I thatlawani chuan nangmani turang ti in zoya chu avawa zoya beidong chuan India secret agent Tiger chu kholin remana na vodan chu angai thak tir veka zoya chuan an sipai general chu tha tumin Tiger chuan chhan alo tuma Pakistan sipai general chu chhan thein reman nupui chu in kana aborala reman po chu man ni in ani na chu thlirsak ania reman hian India sarkar le Tiger ten upa chu hohle in kumsom chung zela tan pha ta ani Tiger le zoya chuan Turkey chu panin an fapatan remana na an tho sakdona Tiger chuan a thiante pathum mu in a thiante nen chuan ruam manan siama Chinese secret agent chu meichi ani ti hria in Pakistan agent ne na suitcase pek ma chuan ruksak antuma suitcase on theinan Chinese spy mit no te thlak an mamo ti chu hrechuak vele zelin Chinese nula chu zoya chuan ava muwa Chinese secret agent chuan lo ring hlelin zoya nen chuan anin sual hala reife anin beinu chuan zoya chuan ne in Chinese nu chu atukzala amit mutha chu lak sakin suitcase ro akol lova athil hriat chu Tiger hril ngal vatin suitcase chu an hong thei to dona Tiger chuan suitcase chu ruk ve tumin zeitak chuan a che a gat engem bozat atukzal nu chuan ruchuak thein Turkish police ho chuan an uma Tiger chu tlan chia in suitcase chu zoya ne na atlena ama chu police lamin an uma wang chuan zoya chuan reman omna lampanin suitcase le afapadam doi chu thlenga tumta ani
Tiger chu tlan cheve zelin police tam takin an na sat ema wang chuan hual chepin tiger chu an mana zoya ipo chuan reman omna thleng to in suitcase chu a peya reman chuan ipasal tiger chu an man to suitcase a khan nuclear code a oma Pakistan ho chuan code an nei thei don lo awangin India chunga an thin rimanga tiger awangin in dona chuakang heng song hi kanupui thina awanga tiger chunga kaphu balak na ani pa bokti in ashrila afapa damdoi chu pe in tiger fapa chu ahima zoya ichuan apasal chu nung damin a mule angem a hreto big lo ani Tiger chu Turkey so chuan Pakistan hena hlanin Pakistan ho chuan lungina an khunga palian tak pakhat chuan dopin suitcase omna chu an zota Tiger chuan hrildu lovin Pakistan Prime Minister chuan India Prime Minister Kholin kan nuclear code Tiger an rukh awangin in chunga kan lawm lo khop mai in remna kan nei sia kan in remna chu in bo cheta ani hitia hrilin India Prime Minister chuan engma a hriat lo thu in a changa an secret agent Tiger chu an ramtan thokani lo thu hrilin akut asila Tiger chunga chuan in du in ti theyang tia hrilin Tiger chu amal trandon ta ani Tiger chu maltranin an soi sahrepa tanina chuan remana kha lo lut ve in aron lu theya wang chuan Tiger chu makati view maya Pakistan sipai general thar chu reman thian thatak ni in Tiger chuan reman tumdik tak chu an zota reman chuan dan angin kan ti hlum chenga Pakistan Prime Minister kan tha huna ke hi Pakistan Prime Minister thar kaniyang tia hrilin reman thil tum chu Tiger chuan a hreta ani Tiger chuan chua thei dan ngai tu ve rengin a sel lai chu aron phezok zoka Tiger chuan amaron chan chuak tu tur mi pakhat aron kaldon ti chu hrethiamin aloin buat sai ve bok Tiger chuan bomtero te afin na mang chuan siamin ase la chua sana tlan chua tumin sipai ho chuan an Tiger chuan kalna tur dang hrelovin beidong takin a oma chutia beidong taka om lai chuan a thian thatak pathan chuan smoke ron vomin Tiger chu ron chan a tumta ani pathan chuan pataka asam tronin Tiger chu aron chana sipai ho churon kapin Tiger chu cable kara chuan a kai chowa an pani chuan tlan sia in sipai ho chuan an silai muleng kara an khosaka wang chuan in biak na hun po nei thalovin puak ranghmang chuan an kap popa an bike chu puakin pathan chu helicopter thlok lai a zuang chovin a chebon view maya Tiger pon sipai ho chu beilet ve in dopui pathumna a chu ani bermai Tiger chu chele in paliana chuan a indan chu aron kapuaka pathan chuan Tiger chu wachan le in parachut mang chuan sipai ho an tlan sana Tiger chuan tuya zuan thlak sanin pathan pon hun him lam chu apan veta ani Tiger chu film khur le in a mel hriat pakhat ina chuan a luta a mel hriat rol thar chuan silaya lo tinin Tiger an fa anga alo en kol hasen kha ania Tiger chuan anu puile thian te chu video call a bia in a him thu chu a hrila Pakistan Prime Minister chu remanan tha atum thu hrilin Prime Minister veng tur chuan anu puile atim te chu a hrila Pakistan Prime Minister chu ven him tumin ruam manna an siam ta ani Tiger te chu in thuam danglamin Pakistan Prime Minister office a chuan an lut ru'a Tiger chuan Prime Minister chu mu in reman le an sipai general chuan tha an tum thu chu an hrila Tiger thu soi chu Prime Minister chuan lo ringin Tiger thu ronang chuan bangkar lama abiru nga la Tiger le atim te chuan general le reman chu lo machon an tumta ani General ale anaute chu ron thlengin reman chuan Prime Minister tha chu atuma Tiger chuan lo beiletin anin kap na sa viau maya mei alte chu thlok zoi in Tiger pon thei top achua Tiger le atim te chuan general sipai de chu da travekin Tiger chuan general chu amana pon lama reman le atim te omin reman chuan Tiger anaute pani chu amana Tiger chu ron kholin in pe ani lo chuan inaute pani hi ka thatang tiaron vovin Tiger chu a impedu lova reman chuan Tiger anaute pani chu thatin Tiger chuan atur viau maya reman laka phuba latur chuan a chuak vele ta ani
Tiger ten upa chu an reman naute chu da trazelin an boss reman chu an mana ni masela remana kaisa veng tu chu an tiger a falak hasena kha lo man ve in tiger te chu in peturin ashrila tiger te chu man le tin tiger chu na fapa chu an ko a hasena chu an boma pai thu shil ru in misual ho chu thi chil atuma tiger chu athil ti tum shil vekin bom chu apuaka hasena chu thi in remana chu athi velova tiger chu man le in prime minister bangkara chuan ashruaya prime minister chu thatumin Pakistan prime minister chu alo om hau lo mai Tiger chuan remana te beile thutin bompu lai khan anu puinena prime minister chu mun himlama hruai turin alo shila zoya chuan mun himlama hruain reman le tiger chu anin malbeya tiger chuan he hle in reman chu an thatta ani Pakistan Prime Minister chuan beya to thu puangin tiger le zoya chunga chuan lawm thu a hrila reman wangin India nen aning kar chetrep ma se tiger wang chuan thale vekin tiger ten upa chuan Austria lam an pan le a nu pahlim takni tumin an hna chu bansan an tumbok India Army General chuan tiger ang chia mituru chu khola bia in kabir chuan alo changa general chuan ti torpoi mo tak anei thu hrilin kabir hian eng chi ange aron ti ve ang le